Nizan lamah a lo kim lo tak tak pek a, ka lo sawi lawk ve khanglang si a, ti kim lo lui te ka ang ta ngawtin ka ring. Mahse ka ti lui miah lo a nia, tak takin. Ka hmanhmawh deuhna lamah ka export kha ka lo en chiang hman lo a ni. Sorry Gaines, tunah a hma mi kim lo nen a rawn kim thlap tawh ang. Engtir ei nge in ngaihtuai tum? I dul puar thleng em ni? A tih chuan ka mit ka lo chhing sawk. Ka hawina lam apiang mai chu hling ni maiin ka hria. A tu mai pawh chuan thawk lak ngaihna awm lo khawp hian min nawr bet hlawm a. Ka thawpik lutuk leh ka dinna chep lutuk chu tlan bosan ka chak tak zet. Ka nu lam hawiin a mitah ka en kalh. Lungngai suh, naktuk zingah a chhanna i hmu em em ang, i mit ngeiin i hmu ang, ka ti chhuak sep sep. Chhanna a duh a, ka pe ngei bawk ang. Mahse, a chhanna beisei ang leh duh dan erawh ka pek theih loh ka hlau a ni. Thuruk, Sawmkua pakua, Ziaktu, Florial Dansangi, Bungngana. Lalrinfela POV, Tichuan eng thu ngei sawi, Lalnunpuiin min tih chuan a beer min pek chu ka kheuh hawng zui a. Eng thu nge sawi se min beisei, ka thinlung hriatna hun min pe turin ka ti. Beer chu ka inzui khawlh khawlh. Ia pawh ni lo, a mawl i ni mawl muk khat tlat Lalrinfel. Enga ti nge ti em em hian i mawl theih le? Lalnunpuiin a tih chuan enin ka rum nghut. Ka mawl a nia nge? Malsawmin a nun atanga inthiar fihlim tura tih che chuan i tan chance a awm tawh lo tihna a nih chu. Nui huk hukin hmangaihan a rawn tih chuan ka lo thaw chhuak hulh. A sawi dik viau bawk. Malsawm kimi luhlul zia kei ai hre chiang an awm kherin ka ring lo. Kha leh chen a duh che a, i tan a awm a, a thianghlimna pawi ven him zawh sak lo a nia. I tenawm ngawt mai. Thian tia chhal i bansan chuang si lo. Nawm chen nan i hmang zawk em ni? Lalnunpuiin a ti leh hlak hlak. Beer chu ka tlak pawp pawp thung a. Chutiang lam a nih loh chu hmangaihan a lo ti sup. A nih ber chu thian a nihna ang pawhin a thianghlimna ven him sak a hnehin a lak sak a nia. Malsawmkimi chuan a hmangaih a, a tan engkim a huam tih hria alawm. Lo inphal pawh ni se, A chhan eng pawh ni rawh se, mipa i ni a, i tih tur chu i thiannu thianghlimna ven him sak chu a ni, a ti leh a. A mak vak vak thin, Lalnun, hmangaih a na lo khak vat. Ka thihna rim tlat alawm, ka hrilh ang che, Rinfel. Sawmtei hian a ngaidam che a nih pawhin a nunah mipa angin a la lut tawh lovang che. Chutiang hmeichhia chu a ni. Bakah, inngaihtuah pawh inngaihtuah buai duh suh. U Cindy a rai tih hria a, i rilru ti nghet lo reng reng suh. A ruala hmeichhe pahnih nun i ti chhe duh te nih ngawt loh chuan i nep rap thlak si. Malsawmkimi tan ka duh tawh lo che. A thusawi chu ngawi ngalin ka ngaithla vung vung ringawt a, sawi dik lo a neih phei chu a awm miah lo. Mahse, Cindy hi nupuiah ka nei duh kherem ka chiang chuang bik miah lo bawk. A thlen tur ang a thleng zo tawh a, ka ngaihdan chuan Bawiha, Cindy lakah mawhphurh nai hlen a ngai ka ti. Naupai zawk a ni si a, hmangaihan a rawn ti zat. Ni e, mipa ka ni a, ka mawhphurhna a ni bawk. Ka hlen ngei a ngai tih ka hria. Mahse engtin nge malsawm kimi ka hmachhawn tawh ang tih zawk hi a ni. Ka haw dawn tiin ka tho vut. Nizanah Malsawmi te in atanga haw lovin hmangaih te in lam ka pan ta kha nia. Zingkarah beer te in in a aw, pumpui lawngin in la thi vat ang, Nunpui chuan a ti leh. Zingkarah eng ei rawn tih hrim hrim, min hau tur ringawt ei rawn kal chu ka ring si lova. Hmangaiha nen kan nui zui huk huk. Ka u te inah ka riak alawm. Ka rawn tlawh kawi mai mai. Sawmtei chu ka hmu duh. Ka zui ang che. A rilru a na ngawt ang. Nunpui chuan a ti zui niah niah. Nizana a mit meng, a mittui, a aw khur te kha ka hre chhuakin ka mitthla a rawn lang. Thil sual lian tak ka ti a ni tih ka hriat chhuah meuh chuan engkim a danglam vek tawh. Lalnunpui sawi angin a thianghlimna lo venhim sak tur kha ka ni. Fela, nizan i haw hnuah Sawmtei nen in inbia em? Mapui, in inbia em? La Benang, Tinge a? Lalnunpui zawk chuan a lo chhang a. Phone han tum ve teh u, a tih chuan ka phone la chhuakin ka call zui nghal a. A thawmhnaw zawng zawng bakah a laptop, passport leh passbook thlengin a awm lo, U Tetein a rawn tih chuan a tlan bo tihna em ni? ka lo ti hluk. Ka hre lo, a lan dan chuan a nih hmel, a ti hap a. Tlan bo chhan tur a nei hleinem, hun thawl a mamawh aniang, Lalnunpuiin min rawn melh chho nghal chuan a ti nghek. Mahse, engmah sawi si lova. Khawngainu hi Police Station ah report a siam. In report hma lutuk lo maw? Lalnun, kan thian dangte pe kual la, a awmna chin hriat tum rawh, a kalna tur awm ka lo en kual ang. Pension ka tum zet chu ding lehin, Francis a be bawk ang che, a bialpa nia, a hriat ka ring, tiin ka pen chhuak pawk pawk a. Keimah vangin a lungawi lovin a rilru a na tih ka hria. Mahse, hmeichhia, eng harsatna mah tlanchhiat san ngai lo a ni tih ka chiang lutuk tlat. Fela, tih ri avang chuan car bulah ka ding dawt. U Tetei ka lam rawn pan hlawk hlawk chu ka en run bawk. I be thei tawh em ni? ka tih chuan, Chutiang a ni lo, tiin min rawn en chho ha. Engvanga Matei hetiang a awm hi nge a nih i hria em? A aw ah chuan min demna ri chhuak ka hre thei. Ka tihpalh, U Tete. Ngaihdam min dil suh. He buaina ah hian i thiam loh vek a ni bik lo tih ka hria. Mahse Sawmtei hi zawn hmuh ngei ngei a ngai. A mitmeng a mang anna chu hmuh hmaih har tak a ni. Ka tiam ang che, ka zawng hmu em em ang, tiin car ah luh ka tum a. Min chelh leiin a thaw chhuak ham ham a. Sawi tur a ni em ka hre lo, tiin min en deuh vung vung. A, engpawh ni se, zawng hmu ngei ang che, ti lehin ka lut zui ve ta a. Ka zawng hmu em em ang, hla taka kal hman hauh lovang. Sawmtei POV, I ha awm mang e, min rawn biak khan min hrawng lutuk alawm, U Nungi chuan min lo ti a. Ka ti buai dawn cheu a nih hi. Buai lah lo ve, Bawihteina nghak reng na che a, a meng zo ta thlawt lo a nih kha. I inbual hmasa dawn nge chaw i hmasa dawn? Ka inbual hmasa nge, ka ti sep. U Nungi chuan zawhna a ngah viau ang. Zing lam dar hniah call-in ka thlen tur thu ka sawi a nia. Inbual la, ei tur ka lo ti lum ang e, a tih leh chuan ka bu nghat. Towel nen bathroom-ah chuan lutin tuilum nen chuan ka inphuh zui nghal seng seng a, ka thaw chhuak ta kawk kawk mai. Shillong pan sumo ka chuan chhung zawng khan ka inseh ruin a changin ka tap a, ka thawk ta thleng khan a buai lo chauh zel kha a nia. Nizana Mizoram ka chhuahsan dawn khan ka hmanhmawh lutukna lamah lehkha tal ka hnutchhia lo tih ka hre chhuak leh hnuhnawh sia, ka phone lah chu ka on ngam ta der lo. Ka chet dan chu a thlakin a naupang chhia a, ngaihtuahna tawi leh dawi zep an ti ngeiin ka ring. Mahse hetianga chet ka la anih loh chuan ka nu hian engti kawng zawng pawhin ka naute hi U Tetei enkawl tir a tum emaw? Hmehthlak emaw a duh dawn tih ka chiang si a, a tawpah erawh a thlak takin ka tlan bo ta ngawt chu a nia. Ka mitthla ah Rinfela a rawn lang zut zut, ka chet dan chuan a ṭhawng viauin ka ring, tin, amah a indem viau mai thei bawk. Nizan kha chuan ka rilru a chi ai a, ka rilru a mang angin pan mai tur hre lova ka awm lai khan Rinfela demna tur ka zawng a, Ka nu huatna tur ka zawng bawk. Mahse a tawpa ka hriat chhuah chu tumahin he dinhmunah hian min nawr liam lo a ni tih leh Rinfela ngei pawh demna tur a awm lo tih ka hre chhuak a. Ka luhlulna in tun dinhmun, dinhmun hniam tak ti an sawi, an hmuhsit em em sawn pai turin keimah ngeiin thawmhnaw ka phelh a, a taksa inthehtu ka ni zawk si tihsual a nei hauh lo tih ka hre chhuak bawk. Ka ngaihtuahna avanga mittui rawn hnai kuar chu duh lovin ka inbual zui sawk sawk a. Ehe, Sawmte, kan lo eisan mai che sin, U Nungi pasal chuan a lo ti a. A chawipui chu tunge a nih ka hre hauh lo. A taksa lan danah ringawt chuan Mizo a nih ka rin loh bakah a ta tungah dan em em ah chuan mi pangai a nih ka ring lo bawk. Aw, nangni thian dun chu Sawmte in nghak dawn emaw tia, ei ve nghal rawh Sawmte. U Nungi rawn lut in a rawn ti ve nghal sawk sawk. Dawhkan lam pan chuan ka kil ve nghal mai bawk a. I cham rei dawn em? I nu rual a i rawn chhuk kan lo ring a nia. U Nungi pasal U Than a lo tih chuan amah en chungin Delhi ah ka chhuk tlang ang ka ti sep. A thutpui pa han len zia chu U Tha nen chuan a tan chuan mi te chi kan ang mai dawn alawm. He pa bulah chuan ka te rawih rawih in ka inhria. Heta i zawm dawn emaw ka tia, Delhi a ni maw zawm i lo tum ni? a tih chuan ka hre lo le, han thleng thla phawt ila ka ti sep. Ka hma thu palian zet chu ka melh leh thin, a ngawi ngul a, a chawi lai a ei mawlh mawlh a, a lian rapthlak lutuk chu a rum nghur nghur mai ang tih a hlawm zawk alawm. A ngainat awm loh zia chu awi awm loh hial zawk. Hruaitluang, engtik maw in nu chu a haw thlak leh dawn a, U Nungin ka bula rawn thut pah chuan a ti a, a nui zui ruh ruh. U Tha pawh rawn nui ve vur vur tho. Eng tak chu nuihpui ni maw? Mizo chu a nih ve hmel. Mizo ah hetiang em em a ta tungah ka vawikhat hmuh na ni. A nawm leh tawh pawh ka ring nek lo ve. Karleh ah Chu zawng chu a sawi. A aw te hrim hrim chu va han nel awm loh chher chher tak. An nu chu hmeichhe tawrh chhel tak a nih dawn chu. Hetiang bula zan tin mungam chu. A huaisen pawh huaisen hrim hrim e. Sahuana dah chi pasal a nei a nih ber hi maw? A tawng ruala thei thur ei trim ang maia ka hmel ka lo ti danglam leh taksa ka lo ti che zuk chu U Nungete nupa chuan min lo hmu ru a ni chek ang chu. Nui vur vurin. Inthlah dul teh, Bawiha, inthlah dul teh, naupang i ti hlau alawm. An nupa chuan an nui zui hawk hawk a, za lo te hian ka then ve sak, sawi chhuah kher kher a. Ka hma paliana lah chuan min rawn en zui run hian, Min hlau em ni? tih ni awm tak chuan a mit a la ti zim zui sulh bawk a, bih ruk daih na tham alawm le. A hmel han hmuh chian takah chuan hmelchhia pawh ni hran lo. A dar a pharh thain a taksa a inphiar mar tha em em a, gym a thawk emaw tih mai tur a ni zawk. A hnar ngul leh a hmui te pawh a dik viau bawk. A mitmu tlem a paw lam lek lek leh mitkhur thuk chhia ni si lo, mit ko ruh, mitmu dum leh chhah tha tak mai te chu a dikin a nalh lutuk mah mah. Hnam dang hmel thatin a hmel tha a, a hmel chu pa tih tur ang kha a ni hial zawk. Mahse sawng a hmai a inbel zawng zawngah sawn kim lo a awm, an rem dik lo emaw tih mai tur alawm. A khabe hmul te lah chuan a ti hlauhawm zual sauh leh nghal, ram hnuai a awm chi a nih saw. A, kei hi ka dik der lo, ka awm dan tur pawh ka la hriat loh laiin mi lan dan ngawt ka ngaihtuah le. Ka hmeichhe mi zia a lo lang a ni, hmeichhia hi chuan hmel en ringawt a han huat em em te. Han nei loh leh biak peih miah loh, mil loh em em te hi kan nei nghal ringawt a, chutiang chiah chuan ka hma mipa hi ka mil lo nghal viau bawk. Rinrinin min rawn bia a, U Nungin a tih chuan ka en vat, ka meng phar deuh awk chu a hrethiam a ni ang chu. Lungngai suh, engmah ka sawi hman lo, i rawn thlen thu ka sawi hmain in atanga i tlanbo thu a rawn sawi a, i tlanbo tak tak em ni? Tawngka chhang lovin ka bu nghat. U Tha chu rawn nui huk huk. Hruaia an tih chu a tho zui nulh bawk a, ka melh leh hram. Min en ve chhun hian min en chiang thei ang reng bawk sia. A ta tungah zia chu a awih awm loh zawk alawm le. A ban chu thuhran ni sela, a ke thleng a nei chuan nalh loh phah chuang miah lo na a, a ti hlauhawm zual. Ka sawi leh ang. Nupui huaisen leh tawrhchhel tak a nei tih ka chiang. Thim thamah sakawlh emaw tia vuak thluk tawp tham taksa lian leh inphiar a nei bawk si. Tunlai naupang hi chu aw, nangni thian ho hi a hrim hrimin puitlin in ngai, in awm ho dual dual a, in at dan a inchen hlawm si, hmalam hun tur te duan pawh in duang lawk tawp nang, tiin a la nui ruh ruh. U Nunge erawhin min en ran thung. Thu ho te avanga in atanga chhuak duh tur ka ni lo tih a hria a ni ngei ang. Rinfela nupui neih tur vang em ni? a tih chuan ka chhang lo. A mak teh thut, Rinfela nupui nei tur pawh chu U Nungi bawk chuan a ti leh a, amah leh amah inbia ang mah zawk. Ekhai, damlai lui sun dawn elo Sawmbawihte, in inneihna ah vawksa kan rawn eng chu tih laia zial bunga ral i ngaih zawk ni, i zei vak lo aniang a, U Tha chuan a ti kher. U Tha chuan a lo ti a, ka ngei ber tum aniang. Ka melh vak chu a la nuihpui huah huah zui a. I mawl thei hek huk lutuk, U Nungi chuan a lo ti vat. Ka nui ve ta ringawt a. Kan chaw ei kham chu kan han inti fel a, kan chet kan chet chhungin dar 11 a pel duai tawh. In luah tur chu naktuk lamah ka biak kual sak dawn che nia, mu hahdam rawh. Hruaia pawh khan in luah tur chu a hria ang. A ni hmelhriat ngah deuh. Zing lamah kan titi dawn nia, U Nungin ti zung zungin an room ah a lut zui a. Ka mutna tur naupang ho room a lut ta mai lo chuan light dang zawng off in TV bula mi pakhat chu ka on a. Tukverh lam chu panin chair chu pawt hnaiin Shillong khawpui eng pe un mai chu tukverh atang chuan ka thlir vang vang a. Ka ipte atangin phone chu ka phawrh chhuak a, on ka tum uk tawh. Ka on anih chuan ka awmna location an rawn hmuh vat ka hlau leh ang lawi si. Rinfela bawk ka rilruah a rawn lang. Ka dul chu ka kuah deuh vang vang a. Ka naupai tal ka lo sawi lo va tiin ka ngaihtuah a, a pawi lo, i ti tha tiin ka infak leh thin. Mahse, inngaihtuahna hun emaw, duhthlan tur emaw lo pe ni ila tiin ka chhungril khawi emaw laiin min hrilh a, mahse lo sawiin hun pe ni ila engtin chiah nge U Cindy leh a naupai ni ang? An chhungte ve ve in an hre tawh si a, Rinfela'n min thlang teh reng pawh ni sela ka hlim ang em? Ka pum chu kan chul leh a, ka mittui rawn hnai kuar chu duh lovin ka khap zui vat. Mi pasal hual, mi ngaihzawng chuhpui ai chuan inthiar fihlim a, sawn pai chu a pawi lo zawk a ni lawm ni? Keimah leh keimah ka inhnem ve malh malh tak nain mihring fanu ve mai ka ni a, ka thinlung khawi emaw laiah chuan inthen sela ka ta ni se, ka fa lo piang tur pa ni se tiin a la beisei ru ve fan fan tho nia. Ni e, hmeichhe pakhat, nula fel tia an sawi ni ngai lem lo ve mai kha ka ni miau va, he hmangaihtu thinlung hian a hma a lo sial leh thin atin ni. I mu thei nange? Oi ka rei, ka phu nasa lutuk, ka thlarau a thlawk chhuak lo chauh alawm. I aim ni ka ti nghal nghek, a lo rum ri nghut a, ka melh chho nghek thung, mawl det dut lutuk mai. I len teng tung nen thawm nei ta che, ka lungphu zawn dawm chunga ti leh vak chuan ka thaw zui kawk kawk a, ka hmelhriat pawh ni lem lo chu ka an khum ta nghek a ni. Ka thusawi chu hria ang pawhin a awm tawh lo. Cigarette a hmui a pet kawhin ṭan a tum a, thaw chhuak kawkin, Inchhungah zial zu suh, a rim chhia, ka ti leh hlak. Pawn lam ka en zui daih bawk. Min en run tih erawh ka mit sirin ka hmu thei. Ka inti thu a ti deuh aniang. A zial chu la thlaiin a en deuh vung vung a, a bawmah a dah let ve leh mai bawk. Rin ai takin thu a awi leh ang lawi si. I u boral kha ka lo hria a, ka hawi rang lutuk. Keimah maw ka lo ti deuh haw. Ramhuai em ni i nih min rawn ti. Tha deuh ten min chhang ve mai se, a hmel chang ret rut nen a ngeiawm phian. Ka ni ka ti a mi, engtin nge ka ui hriat ka ti let chu a mit a ti zim leh sulh tawh. Ka zam awm lo em mai a, hmelhriat loh leh hmelchhe hma ka zam chhan tur a awm lo. Veikiai titih hian a hmui a ti che a, a nui ve zawk emaw ni? Min chhan tum lo zet a hawi sawnin Delhi-ah chuan enge ti tum? Ka zawhna a chhang lo, ka chhang awm bik lo, ka chhan chhan tur a awm lo. Ka ngawi ngal chu min rawn en leh, hmalam ka en ve daih, luhlul chu min ti ve fu ang. A pian leh hmel ngainat loh sa na ka laiin min la chhang tha duh lo zawk leh nghal a. A phone a rawn rik takah chuan pen sawn hretin, Chanel, a ti zawi sup. A aw chu a nalh lo a ni miah lo. Phone atang phei chuan a mawi ve fu in ka ring. Tin, Chanel, a tih chu a duat zia a aw ro hulh mai zawi takah chuan a hriat theih. Hna ka thawk ka tih kha, thu awih la, tiin min rawn en zawk. Ka lo en ve reng vang nge a hawi sawn le? An thusawi ngaithla ru turah min ngai emaw ni? He pa mi zia hi ka ngei nghal hluah hluah ringawt mai. Ben hrep teh ania ka duh ni. Ka hnehawm der si lo va. Ka thutna atanga thovin ka mutna tur lam chu ka pan a. Lo nghak lawk teh, tih leh Malsawmkim min rawn ti. Lalpa, ka ding awt thei, ka khawng awt a ni zawk. Ka inher vat a, ka hmingpum a hriat vang nge ni? Lungphu nghal dup dup chuan ka en chho va, ka mitah chiang lutuk a min lo en let in, I u doctor hmuh thin biak theih na i hria em? a ti zui sup. Aw dam leh zawi raih mai chu hriat a nuam viau si, a tawng tawi thei tih mai loh chu. Ka biak che chu ka chhan mai lo avangin a rawn ti leh sup. Ka hre lo, ka lo ti, ka hrilh awm lo. Engtin ka ti hman trawk, phone chu a bengah chuk tu a leina pen sawn nghal pawk pawk a nih chu. A va han mak tak, engtin nge ka hming pum te hriat le? Bakah ka u te a hria nia, tunge maw nih le? U Nungi zawh tur a ni. A hrim hrimin U Nungi te pawn engtin nge khatiang mihring an hriat theih ni? Nelawm loh ren run si, a ti lui zawk emaw ni? Oi, min kai tho lova, ka tho tlai lutuk chu ka inthiam lo, Dariat pelah ka tho chauh a nih chu, chuti em em ka mu ngai si lova. I motor chuan nai chau a ni ang, zing chaw kan lo ei tawh sin, i u tha te chhuah hman duh si a, ei ve nghal mai rawh, i inluah tur te chu kan be kual ang e. U nungin a lo ti nghal zung zung. Zing chaw chu ka ei ve nghal sawk sawk a, rin ai takin ka ei hnem fu leh nghal. Ka thau dawn nge ni tunlai chu chak vak lo chung pawh hian ka ei teuh thei zel mai. Tete, Oi, i va lian tawh ve. Sophia chu ka pawm nawlh. Tete, tinge naktukah khan i lo haw hal viau a, ka nghak tal tal che a. A tawng duhawm lutuk chu ka nui khek khek, nimin lah hi a ti thiam der lo. A biang a fawp nawk nawkin, Tetei te motor kawng a chhia a, min lo ngai em? Nai lap mai, hei tia thian ta nai che. A kut chu a phar vei zui duai a. Oi, a lo inpawm tir leh tawh. Tete sawm i lo zin chui lawm awm, a nuin a tih chuan a nui ver ver. He nau hi chuan a sen lai atang tawhin mak tak maiin min ngaina em em ringawt mai a. Naupang min ngaina deuh tu chu hnar leh hmangaih lo an har a ni ang, ka ngai ve thin khawp mai. Sawmte, in luah tur chu ka be fel a, mahse room a lian lutuk lo a nia, i roommate tur te hi in ngaizawng cheng dun an ni bawk a, hrawn an harsa lo vang, a rawn tih chuan ka lo bu nghat a, lawmthu sawiin thlen thlak vat ka duh, ka ti zui sap. Cham ve rih la, i nu te rawn chhuk hma deuhin i chhuk ve anga ni mai alawm, a tih takah chuan ka bu leh nghat ringawt a, pawi tihna em em pawh ka nei lo. Enteh, u nung, nizana in mikhual ve tho hruai kha tunge a? ka ti zui ta daih. Nizan khan ka hming te a hria a, ka u te thleng khan a hre ta bawk sia, ka ngaihtuah ngial pawhin ka u thiante hnai vaiah amah ang an awm bawk si lo. Hruai tluang a maw? I u te ho nen college an kal tlang alawm, i hre na nge? a tih chuan ka lu ka lo thing vat a. Sophia-i ka pawmna atanga tal pitin min hriat hmel em a ka ti leh sep. A hria che anih pawhin a mak hleinem, i u tha te ho nen inkawm reng an nia, i u nen phei chuan an inzui nasa alawm, Tetei nen an inneih pawhin a rawn tel ve kha a ti leh siam siam, ka lo hre ngai miah lo tak tak, ka u te inneih pawhin ka hmuh awm pawh ka hre lo hrim hrim. I star em ni? a rawn ti. Teuh lo lutuk. Ka duh aiin ka chhang rang. U Nungi chu nui hawk hawkin, Fimkhur viau rawh tih ka tum a, nupui nasa deuh a nei a nia, nupui a nei van duai ve a, an motor ai pawhin a tlan zing zawk, tiin a nui zui kar kar a. Room ah lutin thawmhnaw tam tak hi a rawn pawm chhuak ṭun a, Kha, han thlep tha teh ang, a ti zui zat bawk. An nu chu a then mai thei bik lo vem ni? ka lo ti leh. Then duh pawh ni se a nu leh pa ten an kohsak zel alawm. Bakah, Hruaia te aiin an hausa bawk sia, Hruaia te an re thei e ka tihna a ni hauh lo. Keini ai te chuan an awm thei fe. Mahse, Priscilla-i te hausak dan chu Bairabi-ah pawh hausa tawn taw kan tih ang kha an nia. Hruaia nu te hian an then ngam lo niin ka hria, thawmhnaw thleh that pah chuan a ti zui leh siam siam a. Aw chhuak leh hmelah chuan Hruaia chu khawngaih emaw tih mai tur a ni leh nghal. Pa lo em mai a, mahni duh loh chenpui reng aiin pa taka then mai tur a nia. A taksa len teng tung nen a nu leh pa te kawh kualah a awm emaw ni? Ka nu in han ti ve dawn teh se. Ka nasa lo viau ang. Tuna helai ka thlen chhan pawh min thunun thei loh vang a ni miau a. Chutiang ngawt a ni lo a nia. Hruai mi zia te zawng a ngawi reng a, a hma thil awm a ti mawp mawp a, an nu tlan leh tlan lo pawh ngaihsak lem hlei lo ang kha nia, an nu nen phei chuan an inhauh leh inhnial ka hre ngai meuh lo. An nu hian a duh hun hunah hian a tlansan mai a, a tan pawh han then hlen ngawt dawn sela, fanu kum nga mi an neih bakah hruai a buai peih dawn lo, a awm awmin a awm tir a ni ber. Oi, Priscilla-i hming sawi leh ka lei hi ka veng zo thin lo, ka rel leh hrep thin. A tawp lam chu ti zui hluaiin inthiam lo leh deuh tak si chuan a nui zui uar uar bawk a, ka lo nui ve sun sun ringawt. Ka ngaihtuah thin, nupa hlim lo leh inkar vawt ruih hi engtir hrehawm tak ni ang maw? Ka u khan a sawi thin, nupa chu inngaihsak tawn a, inhmangaihna pia inthian that tawnna hian inzawmna ti nghet thin. Thuruk, hote pawh a awmna hmunah nupa inrin lohna a thleng fo, a tih kha ka hre chhuak rum rum. U Nungi chu thaw ham hamin a kawr thleh lai chu a chawl dat a. I thusawi ka hrethiam lo ka ni miah lo. Mahse, Hruai dinna i kalsan dawn a kalsan rem tawh si lo. Hnai a siam that dawn a, mahni chauh a tumna leh beihna in awmzia awm lo an tih ang khan a awm niin ka hria. Priscilla hian tlan hlek sela, hmeichhia zawk hian ngaihzawng han kawp lai lawk ang te hi a nei leh zuk zuk thin bawk si. A, Hruai hi a khawngaihthlak ve hnak hnak a nih hi, a ti leh duah. Ka lo bu nghat ringawt a. Mi nupa inkar a ngaihdan lo siam ve vak tul pawhin ka hre lo. Bakah, ka hmelhriat pawh an ni lo va, u nungin a hre chiang zawk ang. Mahse, keini la ka then nal nal ang. Duh leh ka nu leh pa te chuan nei se a ni mai. Kan lo ti rilru leh hram a. Ni a kal a, kar khat zet chu u Nungi teinah ka awm ve ta. Naktuk hian ka nu ten Shillong an rawn pan dawn a, kei in zing karah Delhi ka pan thung ang. Tin, Rinfela pawh thla tharah nupui a neih tur thu Rinrinin u Nungi a rawn hrilh luam bawk. Ka mutsan dawn che sin Sawmte, tiin a tho zui a. Kan thu riang e, u Nungi en chungin ka ti sep. An in hi private landed a ni a. Tual zawl zau lutuk lo nuam tak mai an nei bawk. Mu har lo la, naktuk i chau dawn si, tiin min luh san a. Kei erawh ka phone bawk chu ka phawrh leh. Kar khat lai chu ka on ta lo. Ka on ang nge on lo ang tih ka ngaihtuah rauh rauh. Engvangin nge a tawp nan, a tawp nan tak tak ka beiseina hi beidawnna kaw tawpah ka nawr liam lo ang ni. Kumkhua ka ta ni ngai lo tur a ni tih chu keimah ngei hian ka fiah leh lo ang ni. Hmangaihtu thinlunga beiseina hi ka paihthlak vek a ngai tih ka hria. Beiseina awm tawh lo rat tura keimah leh keimah ka innawr liam a ngai a ni. Ka phone chu ka on ta a, notification a rawn thleng nghal zut zut. Message la tam na rawh. Ka thiante call na ringawt pawh sang chuang a ni ang chu. Thil dang zawng zawng ai ka phone screen a ka hmuh hmasak ber leh mit la hmasa ber erawh ka tihpalh tih thu tawi te Rinfela message suh a ni. Ka phone rawn ri nghal chuan min ti phu zawk, screen a hming lang chu ka en zui vang vang, thinphu dep dep leh muangchang chuan ka accept a. Malsawm, Pathian leh khawiah ngei awm? Rinfela aw ka hriat a, min ngaihtuahna ri chhuak te chuan ka mittui a ko nghal ṭiam ṭiam nia. Malsawm Kim, Rinfel, khawiah ngei awm? Min tih mang an zia hi hria em? I nu leh u Tetei pawh a rawn ti leh hluk hluk. Min hau chak hau ṭha ngam si lo a ang ber. I nupui neih tur ka lawmpui che ka tih chuan hmaichhan a inbiang a rawn ti. Ka lu ka thing mat mat a, van lamah ka dak deuh vang vang. Arsi tle sep sep te chu mittui kar atangin ka en vang vang a. I la hria em? Kum 15 piancham kan pahniha kan lawm dun zan kha. Ka ngawi dat a, thawri ham hamin, Hria e, a rawn ti sup. A ngawi deuh vung vung a. Engtik lai pawh a i kianga awm turin thu ka tiam che, ban chap hian a rawn ti chhuak leh sup sup. Ka lo ṭah nuih hak. Nizan thleng kha chuan i hming ka ngaihtuah chhuah ringawt pawhin thawk ngaihna ka hre lova, i nupui neih tur ka hriat khan i hlat a awmin ka thlah liam che maw ka ti a, mahse a ni lo, ka khawvel a chim ni maiin ka hre thung. Ka ke a ding turin chakna ka nei lo niin ka hre bawk a, kan thutiam ka hre chhuak a. Kan thutiam a la awm siin a tiamtu erawh kan danglam ta si. Rinfel, Tunah hian thinlung takin ka thlah liam che a, nang pawhin min thlah liam ang che. Ka mittui a rawn luang ngei ngei a, ka hnar a rawn pingin ka hrawk a tawt tlat bawk. Malsawm. Rinfel, i hria em? Kei pawhin hetiang taka duh che hi ka tum a ni bik miah lo tih. Tiin ka chil ka lem khawlh a, ka mittui hru zui tawkin ka duh thin zia leh miin a hmel a tha mahse a ler an tih chang pawh a, mi ler kan tih chuan hmel that vang alawm tiin ka lo tan to zel kha a nia. Hmaichhanah min biak i tum tawh lo tihna em ni? A aw ah chuan natna ni awm tak ka hre thei, phone atangin a nih vang te pawh a ni ang. Tum e, mahse tunah ni lo. Tunah i hma ding a, hmeichhe dang kut i chelh a, dam chhunga i hmangaih tawh tur thu i tiam lai thlir turin ka chak tawk lo mai chauh a ni. Mahse Rinfel, engtik nia emaw chuan i hma ding a, nui chunga i hming ka lam leh thei a nih chuan, chumi ni chuan ka hmangaih ta lo che ni lovin, i tana ka thinlung, ka hmangaihna ka phumin ka kalsan tawh a ni tih i hrethiam ngei ang, ka ti ta a, ka thusawi tawp lam chu a chhuak ṭawk ṭawk. Ka hnar ping leh hrawkna lutukin ka lei a ti tawt a, ka mittui a rawn luang ngei ngei bawk. Duhthlan tur min pe dawn lo em ni? Duhthlang thei dinhmun ei ding tawh si lo a ni tia sawi chhuah mai ka duh. Mahse ka ka hi a ang thei ta tlat lo. Malsawm a rawn tih leh chuan ka lo thaw chhuak ham ham a. Rinfel, engkimah ka lawm a, I khawvel thar din turah thinlung takin ka lawmpui thei rih lo che a ni maithei. Mahse huatna leh demna, inchhirna tel lovin ka thlah che a ni tih hre dawn nia. Min lo ngaihtuah lo la, ka lakah inthiam lohna nei hek suh. Engkim hi ka duhthlanna vanga thleng a ni a, i thiam lo a awm lo, ti sep sepin ka inhnit hraih hraih a. Tap chunga nui lui hak hakin, Hringnun chu hetiang hi alawm, Duhthlanna khawvel a ni miau a, kan duh kan tih zawng zawng hi nei thei ila, hringnun hlutna kan hre nang a ni lawm ni? Ka aw chu a zawi tulh tulh emaw tih mai tur a ni leh nghal. Inchhir chang ka nei anga, dik intih chang pawh, mahse ka inchhirna ai mahin huai taka ka hmangaih hmasa ber ka thlah liam avangin ka inchhuang ngei ang. Tiin ka ngawi deuh vang vang a, Rinfel, thinlung takin inthlah dun ang aw, tiin mittui nen ka nui seih bawk. Ani pawh a ngawi vung vung a, a tawp thlengin ka hmangaih che em ka hre lo, mahse, i tel ve lohna khawvel erawh mipa mah ni ila, ka hmachhawn zuam tlat lo thung, tiin a thaw chhuak ham ham a. Mipa dang nena hlim taka hmalam pan tur chein ka hrilh thei hek lo che, mahse, Engtik nia emaw hmangaih hmasa ber tia kan sawi changin i hming erawh ka lam fo tawh ang, Malsawm. Mangtha le. A sawi tawp lam chuan ka mittui tla nasa lutuk leh hrawk tawt, thawk harsa lutuk avangin ka hre chang chang chauh a ni. Inhni thlawp thlawpin ka hmui hup bet vang vangin, Mangtha le, Rinfel, harsa taka ti chhuakin phone chu ka dah thla a, ka tap khur nghal zawih zawih bawk. Engtik nia emaw ka la thlah liam dawn a ni tih ka hria. Mahse, heti tak hian Mangtha tih thumal hian min ti nang tih rin ngaihna ka hre lo atin ni. Ka awm chhung hi a na a, ka kaw chhung hmun tin mai hi chemte hriam taka zai ang mai an ni. Kumkhua atan hawi letna awm lovin ka hmangaih hmasa ka thlah liam a, ka nun hlui ni lovin ka nun hmasa angin hmalam ka pansan thei tawh ngei ang.